le ngai thatu te inwa in che bai le ve kule ma lai hian ramhla taka khopakata chuan mi huan hatuka in hlowa David a hi a oma David a chu mitai ma le rinom tak mai hi ni in apu tan chuan taima le rim takin na chu ni tinin athok thin ani amai ro chu apu chu miduam le phakar tak mai mani machial em mai ani wang chuan David a chu jingkar ma taka changa tlani tlak don thleng chuan thor thin ma che lo ero api thadu chuang reng lawani chu wang chuan David a chuan ni tinin taima le rim takin na thok thin ma che sum tho chua ani miaw lo wang chuan a rethei em reng maya ril chama mut mai chang po anga thin hle ni chu tiang chu adin hmun ani wang chuan David a chuan she omati ve thin hle a chum kha chu a hwai sen a jong som khomin apu ne na chuan a hlo tan chuan poisa pe ve turin a han ngen ta a ma che ama tho chua changa a hlo nge po angena a han ngen meu to nuwa po chuan apu miduam le midang te khongai na nei lo em mai chuan adin mon chu lo sha thiam pui le lovin David ane na chuan riana tur ka pe che ni lom ni e tur te po a chang nin ka pe ve che lom enga tinge poisa te min dil in na tho te hi han ngai twa ve te wan na mai ni hi tho hi chu wang chuan lo atana poisa be se ngam tur poi ni em ni along ti je maya David a chuan apu chu hlavin in thlasung em ma che adik na chan vo chu nei ve nge anu wang chuan apu ne na chuan ni e kapu riana tur le e tur chu min pe nge alom ma che ka hlo ta na poisa tle ma jung tal min pek ve chu iti ve tur ni in kalausia chin ti in a han sei ve le shama apu chuan David a chu deu chu taka lo nui vel chungin engtina ni poisa chu ibe se deu tak ti na ni mo kajina in izak thelo dai mai ka ti ni khata voi thum lai mai e tur ka pe chen ni rom ni chu to ki ti ve lo nge engtin nge poisa chu min la dil cha ngam mai ni alo ti le ta a David a chuan apu ne na chuan e tur le riana tur pe ma che poisa le ngai momo dang tam tak ane ve wang chuan poisa chu dir ani thu te a han soi le nuwa po chuan apu chuan adin hmun chu lo ria thiam sak du le lovin David a ne na chuan tu na chuan ti tur ka nei itu soi ho tak mai te gai thlang nan hun ka nei to lawani thalia kan la in bele don nia chuti huna chuan ithil soi nui za thlak tak mai te hi dule min la shil non le don nia tia chuin David a chu akal santa daya David a chu rilun hwa le lunga em chung chuan apu te na chang chuan akal chuak ta naknaka apu ne na chuan a theitu bin han ngen ma che a hlotling talawani chutiang chu adin hmun ani wang chuan David a chu alung oi lo ve thin em a voi engemaw za chu an na tho na chang chuan ban te po an tum ve thut thina ma che na tho tur dang a hmu chuan lo a hlawa wang chuan abangam le ta thin lawani ni kha chu David a chu atuk vera chuan dak chuakin na sa takin a in ngai tua apu in hlo a bedu mi a lo chung po a apu hnuaya in hlo reng chu omjia omlawa shiat na ane ta a chu ba ka rim taka na athok chung po a ama mamo ngoi po le thei lawa a reng mai chu tlom thla ka ti in na dang ngai tua mai tha a shiat na ane ta a ma che atop na na pu ne na chuan vakal li a poisa chu handi le chin phot chu atuma chu da chuan a hlo cham le ta ni ro chuan apu ne na chuan in hlo chun chom zel to lawa mun dang pan mai chu a ril ruk to ni ti chuan a hwai chen na jong chu chom khomin apu chu beturin anina chuan akal le ta a apu ne na chuan kapu
he kum thum zet mai chu inwaya kalau in hlo ve ta a ma che poisa min pek ngai lawa wangin kamamo eng ma po kalei thei thin lawani chu wang chuan tuna chuan poisa tle ma jong tal min pek ve thei to be seing kalau kalani ka tho puang to ka hlo ta na poisa min pe don ani chuan inwaya in hlo chun jom zel hi poi ka tilem lawani ti in a han soi ta a apu chuan engtin nge lo chan le don ti chu David a chuan sia hlan a nga khlel to hle maya apu chuan David an na chuan ni e adikalom tia lo soi ve in David an na chuan silver poisa thir pathum te jong hi apeta a chu chuan David a chu ati sil hai hle zoka apu na chuan hemi te jong hi mu ti in a han zota apu chuan David an na chuan he te jong hi te ti vele lo in ha tho te ngai twa chuan kha kha I phu tok chia lom naro pui le chuanum tak I thok po ni lawa engtia poisa tam tak te kalaka changa be se ngam nge moi ni le alo ti le ta er maya chu ta chuan David a chu alung oi thei to bik lawa lo mu mal po nei lawa chu mi duam le ma ni ma chia tak mai ne na in hlo reng chu tha in a she to lawa apu ne na chuan ole a tha e ani chuan I ne na in hlo zui zel hi ka thei to lawani ka kal chuak to mayange tuna na tho tur singal mai lo mai la mi tu emo ka din mun te mi sha thiam saka min ngai hlu tu kala tong ve ma na chuan engtik ne emo chuan kanuna hian wani na le mal som na lo thleng ve in din hun tha jo ka din ve hun te kala nei ve nge ka ringani ti ina asoita a chuwa thu soi chuan a na thona pa chu a chung hle maya David a chu aban ngam tak tak alo rin lo ve nen chutia ban alawin huam ta tlat mai chu makati in pui atiril ru hle ni ti chuan David a chu a na thona pa ina a bek chun silver poisa pathum te chu keng chung chuan akal chuak ve tangot maya panlam tur ber po chu a she chuang lawa a poisa ne chun chu a tlem tham hle ni ti shema che poisa pathum tal ane wang po chuan alom hle thawani hun enge mo chena kal nuwa chuan ram nuai mun pakhat awa thlen chuan chulai muna chuan che thum hi a sheta a enge ni sha tum chuan a han hoi kwal vel ruai ruaya tu ma chu a mu mai lawa ma che a pia dewa thingkung lian tak mai phena changa o chu lo chuang nia a sha ta wang chuan chu thingkung chu awa pan nai ta a abula thlen chuan tu nge ni I tha em chan pui nga em ni ti in a han zota chu ta chuan chu thingkung lian em mai phena chang chuan mi te chi papakhat hi a lokal chuaka David a ne na chuan helai muna hian engti turin nge lokal eng ma ruk tur ka nei lawanya o chu wang chuan min ruk boy lo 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 mai ro alo ti a David a chuan ruk ani eng wangin nge ka ruk ngotang che chu tiang mi chual chu kan reng reng hlei nem chuan eng a tinge cha na inem ni ti in alo zota mi te chi chuan helai muna hian minun rong tak mai pakhat lokalin karang ka chak tam tak omna ip min ruk sak dai mai ani chu thil chu kata na hu em a chan chu harsa taka ka nei ani wang ani a min pele le sham turin na sa takin ka ngen na a ani chuan ka thu choi chu ngai pui modu lovin karang ka chak tam tak chu keng chungin akal bo ta ni chu wang chuan kalungai ema ka chap tamai ni hi ti in alo shila David a chuan tak mo engtin nge chu tiang za da dam chu lak sak the jok che I thuk ru vela vem ni ti in alo zota mi te chi chuan ka thuk ru lai min lo mu ru ka wangin min lak sak zo ka lom dia so in lung che takin a chap le ta a David a chuan mi te chi chu a khongai ta hle maya a ne na chuan
khung ai in chap tu lo ti irang ka chak tam tak ne na han khai khen chuan engma thama ani lo na a ka nei chun tlem te hi ka pe ang che he hian irilu na lu tuk te pu tlem tala achuk deu ka be se tia soin anna thona pa ina apek anei chun liao liao silver poisa thir pathum te chu mi te chi ne na chuan a han pita a mi te chi chuan David a thil phal zia a han sha chuan mak a te hle maya ma chi kha inei chun ve liao liao ani lom ni min pek dai te chuan engma nei inei to don lawa chin alo ti a David a chuan ke chu min ngai twa chu ka thalu tu ka lom ke ma a chuan nang man he hi imamo chu ka sha wangin phal takin ka pe che ni chu wangin khungai takin la sham ro ka jil ro po nuam zo kang alo ti a David angil ne zia le athil phal zia a han sha chuan mi te chi jil ro chu a ne ta hle maya nang ma nge hi ka mi zon chu ni e nang hian min ti nwal do lo ti ka sha ni ti in arun zoi chuak ta hlul maya David a chuan engtin mo engei choi zia chu chuan nang ma hi tu nge ini ve reng ti in alo zota mi te chi chuan mi te chi angel ka ni hi tia David a chu lo changin chu ta chuan David a mula nge chuan ama chuan thla te aron nei ta a mi te chi chuan choi chun zum le jelin kan thil pek phu nge tu tur mingil nei le mi thatak mai zong turin mun tin renga te kan kal kwal vel thina chuan nang hi mingil nei le mi jil rutluang tak mai ini ti ka sha da wangin thil pek chu pek che ka duni tuna hian du thu han sam ro le I thil du pathum min shilla chu ataka ke in kalo chan tir do na ni ti in a soita a David a chuan makti deuh tak chung chuan iti tak takem ni min via mai chu ni em lo mu ti in ring hlel deuh tak chungin a lo zota mi te chi chuan fiam lo ve atak tak ani le ni lo chu du thu chu han samla ishemai do na lom ti in a lo changa David a chu hun re lo te a han ngai twa nuwa chuan a thil du chu a ngai twa chuak ta a ti chuan mi te chi ne na chuan ka thil du pakhat na tan chuan thal ka thil ka piang fu chat zel thei tur ka du ni a pani na tan chuan pheng long ka tum ri ka pianga a ri lo siam piang te lam tir char thei tu tur ka du a chuan a pathum na tan chuan mi tu po ne na ka thil du ka choi piang chu ka dil na te chuan min ti hlotlin sak zel che ka du bokani ti in a choi ta a mi te chi chuan ole I duhthusam pathum te chu pek ni tu e tia lo soin David a ne na chuan chung thil chu a pe ta ngala David a chuan makati in a hlim em a chu tiang reng chuan englai mai in ala hlim ngai lawani ti chuan David a chuan mi te chin he na chuan a thil pek te wanga lom thu te a shil zo nuwa chuan hlim takin malam panin akal chun zom le ta a kalkunga akalai te po chuan a thil tun chung chang te chu ngai to in a ril ru chu a hlim veng mai ni hun enge mo chen ram hnuaya kale hnuwa chuan mun pakhata chuan pa pakhatin thingkung alo vom lai hi awa muta a chu pa kya nga chuan awakal hnaya a hne na chuan kapu enga tinge thingkung hi ivom maya enge chan ti in a han zota chu pa chuan he thingkung hi ka vomani lawa he thingkung lera pangpar moi tak mai khi vom thla kalo tum zo kani khi pangpar khi amoi dang da em a kumli dana voi khat chau apar thin nge a ko vela khi pangparang khi mundanga awmia alo bokani chuwang chuan mitin te ngai hlut a hlo em a mitam takin la khlak tumin an thei to pan lo chwa to thina ma che tu ma hlu tling tun thlingin an lo lawani chuan nangpo in thali nei awangot khan khi pangpar khi ka thlak thei te ilo in be sei ngo tangi mi tam takin an lo tum to thina
ma che tun thleng po in tu ma hlu tling an lo ngai mi alavani ti in alo shila ma che David a chuan aka fu nge nge a rin tla tawang chuan a thalmu chu a han la chuaka ma ni in ring tok em chung chuan a han tin tawang maya chu pangpar lama chuan a thalmu chu a han kap chuak ta a thalmu chuan pangpar taka chuan han fu in leilama chuan a run tla a David a kuta tak mai chuan a run tla fu ta chat mai ani chu a han mu chuan chulaya lo umpa chuan makati em maya David a hena chuan thil thei ani lawani engtin ngei ti thei su ti in alo chu chula David a chuan engma jep nei lawa mite chi nena anin ton dan te hanshil a hantum vele chuan chupa chuan David a hena chuan ole to ke I chu choi chungai thlang na hun ka nei lawani thil dang soi kwa lawin pangpar kha min lo pe wat la thani mai alo ti a David a chuan ma se engati mo pangpar hi ke man ka thla ka nia lum engwangin nge ka pek mo dang che ti in alo changa chupa chuan affair lo hle mai ke man ka phom sa jo ka lum chuan hemi chung chang hi ke ma shil in boka ke man shil lo che lang chuan khilai le ra khian pangpar moi tak mai omani ti hi ishidon reng hle ne alo ti ve thunga David a chuan ole ni e isoi di kalum ma che pangpar hi ka thla ka ni wangin kalomana tan engemo min pek ve anga yang alo ti a David a chu mitai mali rinom tak mai ma ni machia lo tak mai ani lain abula ding pai ro chu mi ui kom le ma ni machia le em mai ama lok na turata na ni chuan mi chunga thil dik lo ti po hriangai mi alo hi alo ni ve thunga ama chu thil lem ker thiam tak mai hi ni in anwaya chuan ama chan pui tur in mi engemo za ta lo ruai ve to thina ma che anwai na thok tu te chu tu ma chu hlo apitha du ngai mi alawa chu wangin an khuwa mi tu po mai chuan ama chu an ring to ngai reng lawani ma che David a chu miril rutluang le mingil nei tak mai ani wang chuan chu tiang ang mi sual chu atungang ti rin ngai na po alo shelawa chu wang chuan alo ring le ngal maya chu pa chuan David a hena chuan ole adikalom acha e pangpar chu min pela ti chuan pangpar min pe ka ya chuan ke yim rang ka chak poisa thir zanga ka pe ve thungang che chu engi ngai dan le thai ti em a han ti a David a chuan ole chu ka po me tia lo changin rang takin apang par ken la chu pa ku da chuan a han hlan ta a ma che chu da chuan a be se lo em mai thil chu lo thlengin a ku ta pang par a hanum vele chuan chu pa chu rang tak mai in atlan che ta ngal dai maya David a chuan shil hai taka lo awin enga tingai tlan tak dai a karang ka chak poisa thir zanga lai mai ibani lom ni nga tinge min pelawai ikal tak mai ti in alo aw chula chupa chuan eng tikong mai in din chu atum hau lawa David a hena chuan enge ka laka iti theito chuan I pheng long kha tum mai la ni mai ti in alo la chong khum zuya chuta chuan David a chuan mite chi hena duhthusam a choi chua te kha ngai twa chuakin a ngai twa na chuan a pheng long chu alo lang ve ta a ni e a soi tikani ka pheng long chu kan tum chin te ang ati a pheng long chu uluk em in a han tum ta a chu vele chuan a duhthusam kha ataka chuan lo changin pheng long tum ri a han sha vele chuan chu pa chu alo lam ta ngal char maya chu David a chuan lo mu in a pheng long tum chu a tom tu mi alawa a tum chun jom chara chu pa la chu lam top thei to lovin alam chun jom ta char maya thing chang hi a ke chuan rapial palin abul loka nimbuk
ling zum tak tak nei kara chuan atlulut ta a chuta po chuan alam chu ala top thei chuan lo awang chuan ala lam chhun chom ta chara nimhling nei te chuan akur hak lai te le ake kur hak lai te chu lo tai thlerin thom hno mu malpu ain bel to lawani lingin an chunna te chu na ati to em awang chuan chu pa mi chuan le phakar tang mai chuan David a chu a pheng long tum chu top tu rang ye nin alo man tur chu pek nge ain tiam ta a David a chuan a pheng long tum chu a han chola chu pa chu nimhling nei kan tang chuan local chuakin akorip te a chuan rang ka chapui sa thir chu ada thu David a hne na chuan a shil nuin lau thong em chung chuan thingbu kara chuan abiru chui le ta halani chu pa chuan do ta shil nge shil lau sia tum chuan David a chuan a thom no chu avayan dik ta a chuti la chuan chu pa chu thingbu pheng tang chuan laudak chuakin David a hne na chuan khalaya khan ipsen pani apani khan laro ti in aron shila David a chuan nilawe rang ka chak poisa thir zanga chawalo min pe kitiam chuwang chuan ke chuan ipakhat chau hi kalange kalaka ibat ai tam chu kalak sak thelo che ni tia soin ipakhat chu ala a akal zui ta ngala chumi nuwa chuan mi ui kom le phakar em ai chu abiruk na huna chang chuan local chuak ve in athum no te chu hanin bel le a han tuma ma che akut te chu lingin an lo chun na sat em awang chuan akut chu a mang thangam to reng lawani re lo te a chuan chu pa ui kom em ai chu nim hling nei kara atang rengani te chu a chen na khwami te chuan an lo she ve ta a ama chu an lo ngei sa hlom em ai bok nen a chan chin chu mun tin reng a chuan fiam thu thonan te an mang ta no maya a hliam na satak maya wanga alung oi lo to sa nen chu thil chuan ati thin urzual em awang chuan chu pa ui kom tak mai chu ko da kalin kot ma chuan David a chu a poisa ru tuwa pu in man ngei turin a phut ta ni ti chuan jorel tu chuan David a chu wajong huwa tu le kot ma chuan ronin lan turin thupe a chwa ta a David a chu ko da chuan an ron shwai ta a jorel tu chuan David a hne na chuan hepa hian arang ka chapui sa thir zanga lai mai ruwa apu che ni chu thu dikani em soidu te in em ti in alo zota David a chuan jorel tu hne na chuan o ne ye kapu heng poisa hi karuk ni lawin pangpar aya kalumana ta na min pek zo kani lum ti in alo changa ma che juwele chuan mi ui kompa chu ronding chuak ve ngalin jorel tu hne na chuan hepa hian do ta soyani ante na englo manma kapilo reng aron ti vele tlat maya jorel tu chuan amak ka ti deuh hle mai pangpar pakhat man mai maya rang ka chak poisa thir zanga lai mai lo manata na pe chemu chu thil makle oi har sa tak mai ni chu alo ti a David a chuan ma che chu thu dik ani chi lum dot ka soi lo reng alo ti wata mi ui kompa chuan nilo hepa hian do ta soi ani engma ka pilo reng aman ti luina in min lak sak zo kani ti chuan ka poisa te min lak sak zo nuwa chuan nim hling ne kara chuan min nam lut zui le bokani ti in do chu aron zui le ta a an pani chuan dik zok ni in chu chuan na sadakin anin nyal zui ta chiama jorel du chuan ngoi ve tura akhap nuwa chuan thutluk na chu apuang ta a David a chu thiam lo chantir ni in kumnga tang tura ro rel sak anita a chu mai waka chuan do ta ama pu tu mi ui kom tak ne na chuan rang ka chak poisa thir zanga chu rulet le nge turin ati ta bokani
David a chuan rorial tu ne na chuan ole kapu chu ithut luk na ni chuan engma hial thei ka nei love ma che tani na min khung ma chuan khungai takin thil pakhat chau min ti tir turin ka ngen du che ni tanin chunga kalu ma chuan he ka pheng long hi voi khat chau tal ka tum thengim ti in a han ngen ta a chu vele chuan mi ui kompa chuan alo hlau thon em awang chuan rorial tu ne na chuan pheng long chu tum tir mi alo turin alo ngen ve lom boka a chan chu ani chuan alo ton to ni wang chuan David an a pheng long atumani chuan thil thleng tur chu alo shilok sa vek to ni amai ro chu rorial tu ri ru chu min thei in be se hle ma se a hlotling talawa rorial tu chuan David an angin na chu lo za sakin pheng long atum chu alo rem ti saka ti chuan David a chuan pheng long chu a han tum chan ta a atum nu re lo te a chuan ko chunga zong te mi ui kompa po tel chuan an vai mai chuan an lam ta char maya rorial tu po chu in thunun thei bik lavin ani po chu a muna chuan alo lam ve mai bokani mi ui kompa chuan ataksa chuan liangina chunna liam tam tak mai alo nei sa bok nen khan a chau tu em awang chuan David a chu top to sham turin angen ta chul maya David a chuan anena chuan mi zong ma chuan thudik a chwe ni lo chuan emtika ma a pheng long tum chu top sana tum lo thu a chwe ve ta a mi ui kompa chuan ator zo to lo awang chuan thudik soi chu ain tiam ta chul maya ti chuan rorial tu le chulaya hau zong te ma chuan ama chu do choi tu zo ka ani thu le David a chuan apoisa engma aruk sak lo thu chu apuang chuak ta ni mi ui kompa chuan lalam pa je chung chuan David a nen ram hnuaya anin ton thu te David a chuan thingkung ler sang taka changa pangpar moi tak mai athala aka thlak sakdan te le pangpar chu ape ka wanga David a nena chuan lomana tan rang ka chak poisa thir zanga chu aman aphal na nge ya bek thu te chu apuang chuak ta vekani chutia thudik apuan chwa ta ka chuan David a po chuan a pheng long tum chu atop san ve ta a rorial tu chuan ole tu na chuan kan thutluk to na kha kan siam thali tu na ni he tlangwal pheng long tum tu hian thiam lo na engma ani love chuwang chuan azale na ni ti kapuang ani amai ro chu he mi ui kompa ero hi chuan do ta choya wanga ko thun re tak min khoral saka wangin pheng long tum tu tlangwal ne na hian rang ka chak poisa thir zanga apek bel le turani chumai ba ka chuan mi chunga diklo taka thil alo ti thin to wangin a ho sakna le ani zong te hi he khuwa ami puite ne na hian achim ral vek buk turani chu kan zawai mai hian jin omna poimo zia zir chuanan man kan tum theu dona nia ti in apuang chuak ta a chutiang chuan rorial na chu ti to pha alo ni ta ni David a ero chu mi jinom le taimatak mai mingil nei em mai ani wang chuan lotlin na chu atopa chuan alo changta a ma che ani cha te chu mangral mai lovin ramzau tak mai aleta a chuda chuan thlai chi sang te tu in ama chuan thei tu bin na athoka mi hlotlin tak mai alo ni chun zum ta zelani mi ui kompa ero khachu rorial tu in ro a rel chakang chuan ani zong chu mi te ne na chuan chemdar alo ni ta a ajeluna in alungai ema apoisa te ani ro hlu zong te mi te an chemlai te chu lo thlirin a chap zoi to mai ni ti chuan ani zong te lak sak ani ta ka chuan du thlan tur dang ani talawa ai tur te thok chuak turin min waya te in hlo fa ve in a thei to pin na a thok ve ta kor mai ni ki mani hlok na tur po ni se
mi te chunga thil dik lo tak ti hi atwa ngai lawa chuwang chuan eng thil po ti la dikle jin taka ti in midang te tina tu le mi ta na thil chalo thlen tu ni lo sham tum thi ni la dik taka kan nunga kan taima a kan jin oma pathian kan ri tla ta ni chuan a to pa chuan lutlin na kan la chang ngiang thi hi a jin oma ni